tuna kan hla sak le tur hi thalai hla lar tak mai nia Christian labu number zanga som pathum kan jin kong khwar taka hian teni siam tu hi peter zo ming thanga ania cha khalle thunon hin sa chin phot te kan jin kong ko har taka hian har sat ma tok ma Van Rama Changkri Amite Laliswane Engkim Maropi Lungai Tui Fon Karapo Lalu Jokan Sang la re hi critical study an han tiang uluk tak mai han exama that lo na lai te han soi fel don chon soi tur hi om ve thei sel thawa he la po hian han soi don chuan athuno na hian lungai tui han ti hi lung han ti hi a rem cha lo ne ala thu hi lungai ti hian da lo ta se engmo chu an da thei se chuan apoi em chu ni chuang lawa en tir nan a thu ka tan chuan hun le ni ti ta chu ni ta se hun le ni ti ta chu rem ta thlapa ma se lung hi chu lung ai a flow mi zo tong a flow hian lung ai ani lung han ti cha rem che lawa ma se ai me thawa Giang Ninh nên sẽ là xin tiếng Căn thô na căn dỗ ni căn dinh cô căn bèo an ninh lô mang a ram ma chuan lâu hô rô lâu dơ tô la li xuan lệ du tổ lệ phất mày áng